Vantirhkohte chungchang thutak bung sawmhnihna, Vantirhkohte buaina hnuhnungah Vantirhkoh tha leh sualte an lo lang dawn. Pathian Lalram dinna tur dodal turin inbeihna ropui hnuhnungah Setana hote chu mihring anga lo langin an che dawn a. Vana vantirhkohte pawh mihring anga langin an lo che ve bawk ang. Heng indo pawl hnihte hi he khawvel chanchin bung ropui khar thlengin an ding zel ang. Setanan mihringte chu Pathian chunga an rinawmna laka thlem thlu turin remchanna a hmuh apiang a hmang dawn a. Amah leh a vantirhkoh sual, ama ruala tlu ve te chu leiah hian mihring angin an inlar dawn a. Bum dan kawng an zawng dawn a ni. Pathian vantirhkohte pawh mihring anga inlarin an lo lang ang a. Hmelma pa thil tumte hneh turin an kuta hmanraw awm tinrengte an hmang ang, keini pawhin chanvo kan nei dawn. Setanan hun tawpa inbeihnaah a thil tih theihna zawng zawng nen a che dawn a. Krista zuitu chhelna chu a vawr tawp a tih hrehawm a ni ang. Eng emaw lai te phei chuan a tlawm dawn ta emaw tih a ni hial ang a. Mahse, Lalpa hnena tawngtaina thu pakhat lek pawh thal kah angin Pathian Lalthutthleng a thleng ang a, Pathian vantirhkohte chu indona hmunah tirh an ni ang. Thil awm dan a inher danglam ang. Lei chanchin kharna huna rinawm taka thutak pawmtute tan pawh Lalpan thil ropui tak a ti leh dawn a ni, Vantirhkoh chakna ropui ten an hum ang. Thlarau biakna hmanga Vantirhkoh sualte chetna. Khawvel bum tura a beihna hnuhnung ber atan Setana chu hun rei tak a lo inbuatsaih ta. Thlarau biakna ṭhang zela bumna atan zawi zawiin kawng a lo buatsaih tawh a. A thil ruahmante chuan an vawr tawp an la thleng lo va, mahse hun tawp retah chuan an la thleng dawn a ni. Pathian thurinna zara Pathian thil tih theihna humhima awmte chauh lo chu khawvel pumpui hi he bumnaah hian hruai luh an ni vek ang. Thlarau biakna hi bumna namen lo ber mai a ni a. Setana bumna hlawhtling leh mi hi ber niin mahni hmangaih thlana lo zalh tawh te phei chuan hei hi an thlah phal meuh lo a ni. Vantirhkoh sual te chu chung an hmangaih kal ta te anga lo kalin an nun nena inzawmna nei thil thleng te an sawi a, an dam laia an thil lo tih tak ang te an ti vel a. Hetiang kawng hian miten an thian thi ta te chu vantirhkoh an chunga rawn thlawk kual vela anmahni rawn bia angin an ngai a. Heng vantirhkoh sual thian thi ta te anga rawn inlarna hi milem biakna anga ngaih a ni a. Mi tam tak chuan Pathian thu aiin an thusawi chu an ngaihven zawk dawn a ni. Setana thawhzia ang zelin Thil tih theihna tinreng te nen boral mek te tan fel lohna bumna tinreng te hian Lalpa lo kal lehna chu a rawn hma khalh dawn a ni. Tirhkoh Johana pawhin ni hnuhnunga thil mak tihna lo awm tur chu hetiangin a sawi. Mihring mit hmuhah van atanga leia mei tlak tir thei khawp hialin thil mak ropui tak te a ti thin. Chung thil mak avang chuan leia awmte chu a bum bawk a, tiin. Setana chu hmelma ver ther tak a ni a, vantirhkoh sualte tan mi thianghlim leh mi sual thi tawhte lem a rawn chan chu a harsa lo. Chutiang chuan mihringte mithmuhah an rawn inlar thin a ni. Chutianga an inlarna chu a zing tulh tulh dawn a, tawpna hun kan hnaih zel lai hian thil maksak leh zual a lo lang nasa deuh deuh ang. Mihringte min hmua an thian thi tawhte ang taka rawn inlantir dan Setanan a thiam a, a tak anpui siam kawngah hian a themthiam tak zet a ni. An hmel te, thusawi te leh awri te pawh hriat hran theih loh khawpa chiangin a zir thiam a. Leina te leh thiante anga ramhuai bawlhhlawh rawn inlar te hi mi tam takin an la tawng dawn a, chung thlarau te chuan rinna hrang hlauhawm tak tak te an rawn puang ang. Mi khawngaih theihna kan neih te hi an hem thlak nan an rawn hmang ang a, an inchhal te chu pawmna awm tak a nih theih nan thil mak te an ti bawk ang. Rawn inlar te chu ramhuai bawlhhlawh an ni tih leh mithi te chuan engmah an hre lo tih thu dik Bible a kan hmuh te hi hmangin bawlhhlawh te chu do zo turin kan inring reng tur a ni. Sunday hnawltute chu an dik lo a ni tih rawn hriattir tura Pathian tirh ni awm takin thlarau zawlte chu an insawi ang a, ram dan chu Pathian dan ang bawka zawm tur a ni tiin an puang bawk ang. Khawvela suahsualna nasa tak awm hi an ṭan chhan ang a, chhungril lama chhiatna awm hi Sunday tih bawrhbanna avanga lo awm nia Kohhran hruaituten an sawi chu an rawn thlawp bawk ang. An hriattirna thu pawm lo apiangte chungah an thinurna chu rapthlak tak a ni dawn a ni. Tawpna huna thil mak tih te, Hun tawp hma lawkin thil mak nasa leh zual te Setanan a ti dawn a, a thil tih theihna nasa tak hmangin thil mak dik tak te a la ti ang. Pathian lehkhawtu chuan thil mak ti tura thil tih theihna a neih hmang chuan lei awmte chu a bum bawk a, a ti a. Chu chu ti anga lang lek a ni lo. He changin a sawi dan hian lemchanga intihderna bak thil eng emaw tak tih a ni tih a lang. Buma kan awm a ngai lo ve. Setana nena inzawmna nei thil mak tak tak te a lo thleng thuai tawh dawn. Pathian thu chuan Setanan thil mak te a ti dawn tih a puang a. Setana chuan mite a ti na ang a, chung natna te chu ama thil tih theihna hmangin a sut leh dawn a ni. Chung chu a tihdam anga ngaih a ni ang. Heng hnathawh ngei hmang hian Seventh-day Adventist te chu fiah an la ni ang. Thenkhat chu chung thil mak te chu Pathian atanga chhuak anga pawm tura thlem an ni ang. Kan hmai hma ngeiah hian damlo te tihdam an la ni dawn a, kan hmuh ngeiin thil mak te tih a la ni dawn a ni. Kan hma lawka Setana dawt thil mak te nasa leh zuala lantirna hun lo thleng hmanga fiahna kan hmachhawn tur atan hian kan inring tawh em? Mi tam tak te chu thanga awkin man an ni dawn lawm ni? Pathian thupek te leh zirtirna te pen san a, thawnthu ngaihsak zawkin mi tam tak rilru chu heng dawt thil mak te pawm tura buatsaih lawk an ni a, kan hmachhawn thuai tawh tur Inbeihna atan hian ralthuam lo inbel dan kawng tunah hian kan zawng tur a ni. Pathian thu a rinna nghah nasa taka tawngtaina nena zira mahni nuna a taka bel hi Setana thil tih theihna laka invenhimna niin Krista thisen zara hnehtute zinga min teltirtu tur chu a ni. A la bang zingah thlarau sualte an che. Setana bumna ver ther tak hmangin mithite angin an rawn inlar dawn a. Dawt ngaina leh sawitu mi tam takte chuan inzawmna an neihpui dawn a ni. Kan zinga mi thenkhatte ngei pawh hian rinna chu hawisanin ramhuai thurinte leh thlarau thlemna an bengkhawn zawk dawn a ni. Thlarau be miten thutak zirtirtu rawngbawltute inhnialpuiin nasa takin an nawr dawn a. An lo hnar chuan an zuam tawlh tawlh ang. Krista chunga Setana tih dan ang khan an thil sawi zawng zawng finfiah nan Pathian lehkha thu an sawi zut zut ang. Mahse, thil finfiah an tumna chu an bula mite leh an bumna thil ngaihdan lo ngaihthlak tir nan a ni. Mahse, an pungkhawmna velah te chuan Thimna vantirhkohte chu mitthite anga lo langin eng vantirhkohte ni awm takin anni chu an be vel a ni zawk. An hmangaih kal ta te chu eng thuam inbelin he leia an awm laia an lan dan ang chiah khan an lo lang dawn a, anni chu rawn zirtirin an rawn titipui bawk a. Hetiang taka Setana thil tih theihna mak tak lantirna avang hian mi tam tak chu bumin an awm ang. Pathian mite tana himna awm chhun chu an Bible thu sawi thei tura an hriat chiah hi a ni dawn a, a bikin mithi chungchanga kan rinna thuah hian an fing var hle tur a ni. Rinlohna thlarau chak tak rawn luhpui turin kan mite zinga ringtute angin vantirhkoh sualte an rawn intat lut dawn a, mahse hei hian tizam cheu suh se. Setana mi hmante thil tih theihna do dal turin, Lalpa tanpuina dawng turin thinlung dik tak pu zawk ang che u. Heng sual sipeite hi kan inkhawmnaah an tel anga, malsawmna dawng tur ni lo, Thlarau Thianghlim hnathawh do dal tur zawkin a ni ang. Vantirhkoh sualte hnathawh nem nghet tura mihring hmuin thu a sawite kan bengkhawn ngai tur a ni lova, Krista thusawi kha kan sawi chhawng mai zawk tur a ni. Heng vantirhkohten an nihna sang an tluksan hmaa an inkhawmna an zirtirtu chu Krista a ni. Setana leh a vantirhkohte chu he leiah hian mihring angin an inlar a. Pathian thuin thenkhatten rinna bansanin sual thlemna thlarau leh ramhuaite thurinte an bengkhawn a tihte nen an awm ho dawn a ni. Heng thlarau lam thil a pumna te hi a tak ang chiah lantir an niin thlarau sual hnathawh thuruk chu chung thil tihna chanvo lo la ve tu mihring te chu an rilru ngaihtuahna hloh tawh te ang an ni ang. Kan mite chu nasa taka mang ang tap leh tawngtai a, Pathian thutiam chiang tak ngena misual ten an hual vel a, a nuihzat a tih boral tuma an awmna hnuaia awmin ka hmu a. Kan zak lohna avangin mi an nuihzat a, kan mi leh sa te an tlem avangin mi an chek sawlh a. Mi khei riau tura an ngaih thu te chuan mi an tawngkhum a, chu bakah khawvel midangte lungrualpui duh lova inti hrang tiin min han puh leh nghal ang a. Thil kan lei a, kan hralh theih loh nan kan innghahna hnar te chu min tihchah sakin rethei leh dinhmun chau taka kan awmna te avang chuan kam chhe tleuh nan tak min hmang ang a. Khawvel rinchhan lova kan awm chu min hmu mawh a, khawvel rinchhana an chin dan te, a nun dan te, an dan te pawmpui turin min duh a, chuti a nih loh chuan khawvel kan chhuahsan tur a niang. Khawvela Pathian duhsak mi awmchhun ni awm tak kan nih laiin engkim hian min do rawn angin a lang dawn si a ni. Thutak chu neiah an inchhal ang a, an zingah thil mak tih a ni bawk a, hei hi rei tak an lo beisei tawh ang, tisa kumsang rorel chu a ni ang. Khawvel pumpui chu hminin Sunday inserh luih tirna dan nena inmil takin an piang thar ang a, Heng mi chak lo pawl tlem te hian ram dan, Pathian dan chu an dovin an ni chauh hi leia mi dik ni angin an inchhal leh nghal min ti ang. Vantirhkoh ten mihringte hlamchhiah hna an thawk dawn. Chung lam thil tih theihna leh mihring beihna a tan tlan hian buhpawl zinga mei chhuak ang mai a ni dawn a. Mihring ten khawi mi nge tih an hriat loh thawktute chu Pathianin a hmang dawn a, Pathian thil ngiat te kha hlamchhiah lo se, mihringte tana malsawmna thlentu ni tura hna te chu vantirhkoh ten an ti dawn a ni.